Mi ahh Hakimi Mizoram atangin rawn chhuk a min rawn tlawh dawn a Guwahati atangin bus in a rawn kal a chuan tunah hian Tihu chawk ah ka va hmuak dawn a ni bungrua a sia bus a rawn thleng phei dawn si lo a helam pangah chuvang chuan hmuh a ngai dawn sia Hakimi ka va hmuak lawk dawn a ni. Thil Mizoram a mi ei tur tui deuh deuh te thil tha deuh deuh min lo hawn dawn a tui dawn khawp mai kawng hi sawt boh boh leh dawn a lunglei kawng lunglei kawng a tlan ang reng kan ni hei ti hian kinah Mampui te Tuaitei te ho in a kimi bungrua inkhai bawr lai an hmu duh sia chuvang chuan ten kan rawn la ang a a kimi te bungrua bawr lai vel maw tihu hi kem 14 bawr vel a nia te chu an va tlan fang fang ang a tunah hian ranggia kan rawn pel tawh tia ranggia an rawn pel tawh chuan darkar chanve darkar khat darkar chanve ang vel an rawn la tlan ang a an dik khawmuan loh chuan chuvang chuan ramhuai speed te tlan a ngai dawn ni thil chinchang a hre si lo a kawngah te lo kawng lakah lo chhuk thiam loh chuan an lo phur tlang daih ang tih te a hlawm sia chuan chak deuhin an tlan ang a lei let mawi deuh deuh a awm a tuna ka tlan a lai zawngah hian mahse ka phone hi ka flip thiam tawh hrih lo a a flip thei tawh hrih si lo a chuvang chuan haw lamah lei let chu ka entir ang che u lei let tih ah buh hmun maw buh hmun mawi deuh deuh a awm a haw lamah in en dawn nia an tan vang vang phawt ang a kinah in hmu leh dawn nia bye bye u. Kimbawi rawn thleng tawh dawn a hei Tihu kan thleng tawh a Tihu chhiau ah ka lo hmuak dawn a hnungah hian nula chhe lo tawk tawk in kawng lakah min lo phur a min lo phar a kan phur phei ve a nih hi sawtah ral leh lamah sawn camera kan flip anga Kimbawi te awmna ah kan kal dawn a ni us side jayega na aap log bhi us side jayega na. आप इधर ही वेट करेंगे ना नहीं उधर जाएगा ना उधर बस हाँ, बस तो बस उधर इधर नहीं है चलो रोमनिया का फूल नहीं और एक मैडम तो बरामा जाएगा ना हाँ, हाँ। इस साइड में निकले hetah hian pakhat pi pakhat hi a chhuk ang a lehlamah kan phei ang. आपने बहुत बड़ा हेल्प कर दिया हमें ए, हम लोग भी खाली जाएगा ना खाली से जाएगा ना हम भी। फिर भी कोई नहीं लाते हैं ना ऐसे हाँ। मतलब फिर भी हमारा इतना टाइम हो गया तो इसीलिए बहुत बहुत thanks kan hre lova an ding lo a tan tlang an ni lo nih chi umm ni lo leh phawt a mawi khawp mai lai pangpar april par hi hei september thla pawh lai mah hian la par tlat mai didi lai nu leh vaipa pawh an inthlah dawn a nih saw april par hi khua lum vang hi nge mawni a la par vut vut mai a a rei khawp mai a kimi rawn la thleng thei lova lai ti hu chawk a nia. An lo nghak mek a ni Kimbawi rawn thleng ve tep tawh turah ngai ila school kan ban vel ang an tlan nghal a nghal bari rawn thleng tawh a ac bus a rawn chang sia rinaiin a rawn tlan chak a vang chuan an tlan nghal vang vang a Mizoram thil tui deuh deuh min rawn hawn dawn si a a rawn bawr dawn bawk si a hmuah kha phu ve a ni chuvang chuan kan va hmuak a ni a rawn thlen dawn hnaih ah an ti lang leh dawn nia. Thleng chiah two x two coach full air condition a rawn chuang a umm hei. Aw e rawn zuang nasa i thawmhnaw ngaihtuah nghal dawn. Engzat chiah nge neih kan en ang. A va lum ve han chuan i bawr an tei bawr vak loh hi kha zawng kha mi nei hei an sawi dan dik takin fence a rawn bun anga muffler a rawn awrh leh anga an tia hei lo dah rawh butek lo ti ang hei muffler nen lo awrh leh thlap mai. Mizoram हम लोग अठियाबारी अठियाबारी इधर oh lo ama khi lo la te ha ha oh missionot nahi Athiabari oh oh kum boi bial pa sa thai lak sak lo ni so Ah, ui, biro be pe tu ka ma kain son kain son dai lo. Hei kim boi kim boi lo thleng ta e Mampui te khan in lo hmu em hei a dress code pawh mawi khawp mai umm advance nen Khawi nge e ti ambition kan kal ang kim boi hi rawn thleng tawh a tihua kan kal ang a chuan kan haw ang. I chau em? Ya motor motor nen a sai vawr kan rawn nei ve nghal dawn a Kimbawi a lang chiang vak lo a ke deuh hian kan ti ang a aw. Ka van neih zia chu hre em Adabari ah i maw khawi nge kal dawn min te hrem Uber driver kha chuanin Pasala ah ka tia chuanin elo i Adabari ah bus i en phawt dawn nia min te hrem chuanin aw aw ka tia chuanin elo i chuan Adabari ah khan a ding a nih chu hrem saw saw mi bus sawn nih saw kha ka tia chuanin i confirm em ka tia chuanin aw saw a inziak alawm a tia Assamese ka chhiar thiam hlei nem ka tia a nia lawm kal rawh kha ka a tia chuan kan zawn ve leh kher conductor te pahnih kha aw an tia. Chu chu lam chuan an kal nghal deuh mai bawk sia a hei a khat ti tih tawh kha nih chu hre a hnung ber len leh elo ih panga paruk vel bak a ni tawh lo ang. AC rawn la ni leh nghal. Aw zia tak en teh maw an ui vak lo hei ti mek AC ah pawh rim a awm thin kha i hre em tiang chi kha a awm vak lo leh nghal a zia tak. In rawn thleng chak bawk a sia. Ni lo zet chuan bus pangngai kha a tuk ber in hawng chiah ah chuan kal a chuan darkar thum vel a lo ber in rawn tlan ang. An ding reng emaw? Aw ding reng. Tinah tuna mi kha ding reng em? Ding reng lo. A zia tawp. Englo Pu Lawma te kha kan tlan tlang dawn em? Pu Lawma te lo lamah. E bete ka lo ken ve mai mai chu chu mawle. Mahse chhe thei chuang lo a. Sunday ah kan inhmu ang. Sunday ah bawr pawm ah biakin hawnna kan kal dawn a maw. A chhe thei chuang lo a. Rangya kan thlen khan e ka chhung a u Mami te bulah kal daih dawn maw ni a. Mahse. Chuan i certificate chu i ti fel thei mi? Teuh lo mai a. A mak rapthlak maw ka certificate kha a awm lo tawp. A mak lutuk e lo i back paper i nei mi min te hre em? I e a tirah khan maw ka la dawn a nih chu maw chuanin ka sixth semester admit card leh e lo i ka mark sheet e lo i anmahni GU website ami pdf ami ka print out kha ka hmuh nih chu hriam chuanin ka roll number en a chuanin an record book ah khan en a ka roll number kha a awm lo nih chu hriam e lo chuanin e lo ih tian hei file ah khanin keimahni batch ho awmna ah khanin a keu leh a awm lo hrim hrim a maw chuanin e lo ih a awm lo nih hi kha a tia chuanin a check tha leh a file ah chuanin a keu leh a keu chhuak leh vek a awm lo chuan record book ah en leh a awm lo a chuanin e lo ih back paper i nei mi min tia nei lo ka tia i mark sheet i mark sheet kha a tia chuan ka hmuh chuan a check vek a nih chu a date zawng zawng nen ang khan maw chuanin a awm back paper ka lo nei bawk si lo chuan sar pakhat in a chupa chu exam branch a hei thu ber ang kha a ni ta maw chupa chu a entir a chuanin chupa chuanin englo ani pawh chuanin back paper chu nei lo ni hi min tia chuanin G U ah kal rawh min tia chuan kan map chuanin englo application ziah dan tur pawh kha min hrilh maw G U ah va kal rawh tia. A mak tak tak e, ka roll number kha maw awm lo tawp record book ah khan. A su a cycle khalh hei thal tawp mai a motor pawh hei kawng thlang lampang a en huauh mai. Motor tha deuh deuh hi an nei a chak deuh deuh hi an tlan thin a cycle khalh a su te an na lo niang an tho leh hma em e kawng thlang a hawi daih lo a motor chu. Vela ka thianpa rawn zin in bim pawh maw kan thla ka thla a kan tlan thla hi khumi Maligaon kan pel bridge tih lo kan pel phei chiah fancy kan luh phei hma deuh khuan cycle rickshaw hi kawng lai daih a rawn tlan a tin ka tlan hi motor pakhat hi innova hi chak deuhin rawn tlan a helama ka herh loh kha chuan min tauh tawh dawn sia ka herh a a rawn tlan mai zu rui pawh hi a rawn in tai a maw cycle rickshaw in bin pawp a thi dawn tawh maw chuan hlauthawng hman zel. Kan va kal a lo nam chu. Bike phei kawng hi nuam a si tha sia. Ah, u zual te khua lam le nuam le a. Thingpui huan phei ha mi. Ờ. Ka zin hmasak ber phei ka chuan in A vawt phei telh telh leh nghal emaw January thla kha nia. A lum tawl duh a tunah chuan a lum leh tial tial in ka hria. Gold hi chu tukin zing a dai lutuk hei a dai lutuk tih na ni dang aiin maw. Pitar pali. Kan awmna piah school a thawk te kha min lo thar a a rawn phur mek an tih tih nasa duh sia. E kha mi te kha ni maw englo min rawn video khaw khanin tu mai awm sia chuan chicks ka rawn phur ti bawk sia u hlepui te ho kha i bih ruk tir vel emaw ni aw ka ti deuh a mara mi te ho. An tih tih peih bawk sia maw video a lak kha ka inthlahrung a ni awm lo ka tia. Ka van nei hle mai pawh chu. Naupang exam zo se a chhuak se Daragaon ah an kal dawn nia. Khawtlang nge chu chu? Bhutan lui ah. E Bhutan tawh si ah khan maw? Hai Bhutan va luh hma si. Keimahni ang lo tana peng dangah maw India nena lui a inrihna laiah. Foreign tho a ni phai a foreign picnic. Mahse a Bhutan khua kan lut lo ta a lui dungah khan a ramah Bhutan kan lut tih a ni chu. An hawn dawn kha. Inrinni an hawng dawn. Mahse a tir chuan an tam ang a. Tam ve mai thei ang. Khilai Sandrup Jamkhar te pawh maw kum hnih dawn an khar ve tawh a. A hma khan Ranglia kan hostel a awm mi kha maw Ranglia khuan tan in chu hrem hei ka hre bik lo kha nu nen khan in hrem kan in hei kan in kawp fuh ve tawp a ni chu ke ai u daih chu ni te hrem coaching a rawn kal a chuan lo kal rawh kan khua ah Ranglia nia a hnai lutuk a nia Bhutan ah ka hruai ang che a tei hrem chuanin. Rawng saih hmiah ang aw. Khaw nge kan kal? Rawng saih dawn. Chuanin englo. Vek lau lo reuh a thian i pe chi. A nu in a hlauhawm ti tlat. I ei turah te an pawh i mut thin lai ten ang zel din nasa lutuk a ka kal loh phah daih lo vawi thum vel min sawm a chuan ka kal lo a u zuala te khaw Bhutan vek a sawi na chu tawh hei nangmahni khaw peng chuan khawnge motor chu ka lak ang maw motor chu ka lak ang hei tah hian e. Salai pawh khan salai sa chu rickshaw chu pathsala lam an kal a maw hemi zawk hi tha kawng ka cross anga tah hian heng ho chuang ho kha maw lawk aw tilai englohna tur hi chandal chandana hotel tih atang khan a chhinchhiah theih dawn hi Tihu tiin a hriat vek alawm a ni lo mawle a penna a thla bari medical store te chandana e hei bairabi tih te pawh hi a tha eng emaw na chhinchhiah na tur Then hi chu bu bui tan deuh tawh a pui chum chum zel. Tin nakinah buh hi an seng zawh a alu an phun leng a alu an ching leng a. A hmui tan deuh lo maw le? A hmui chum chum thei dawn hnah ho hi maw? A hmui tanin ka hria. Bur rawn eng lo tak tak hunah phei chuan tah pah hian hmui hi ka rum rum a. Bawng leh kel is everywhere ni mai. Bawng leh nu a hmui deuh a ka hriat tlat chu e chu ka ngaih bel nge ni ka ngaih bel ka hre bawk si lo. Mawi mawi van pawh mawi lutuk tliar vang vang. Helai maw current pui kal hi maw state dang an pek chhuah a ni ta em. E Assam in an pek chhuah. Mawi em em a ni helai pui phei hi. A then hi chu bu vui tan deuh tawh a a hmui chum chum zel. Tihian nakinah buh hi an seng zawh a alu an phun leng a alu an ching leng a A hmui tan deuh umm a buh hi hmui a hmui chum chum thei dawn hnah ho hi maw a hmui tanin ka hria bur rawn englo tak tak hunah phei chuan tlan pah hian hmui phei rum rum hian. Mawi lutuk hemi frame tak hi. Bawng leh kel is everywhere ni mai. A hmui deuh ka hriat Hmui e hmui. Chu ka ngaih bel nge ni. Ka Hmui ngaih hmui bel ka alawm. hre bawk si. Ai a hmui alawm. Mawi mawi mawi. Van pawh mawi lutuk tliar vang vang. Trap tawh a helai maw current hrui kal hi maw state dang an pek chhawn a ni ta hian aw a hnuai a kal te hian maw sam hi kang vuh thei a chak lutuk a sam a kang vuh zel. Ui mi ram hi chu an awm em a. Current te an hralh chhuak a tawrh a income tha tak tak hi an nei a keini ram ve chu kan la lei lut chu kan lei lut a kan la hralh chhawng leh hang lang a. La ba zui. Tuna electric bill englo pawh hi electric meter prepaid vek tur an tih pawh hi nge an ang ni. Mahse lehlamah chuan thatin electric bill thatin a chawi tawh loin maw meter box kha prepaid system a ni dawn a maw. Mobile mobile kan recharge ang hian aw kan pek kan recharge man chin chiah kha kan hmang thei ang a chuan kan hma kan recharge man chin kha lo zo ta se kan top up leh ang. Ah an mahni sum nei lo duh vel mai mai a nih duh hmel ka ti. Tiang ah kha chuan e an khawngaih thlak dawn tawk thingtlang lampang maw ui system thar hi an introduce reng ang ngaihna a awm lo. Oi apa te hi maw a in up te a zu rui nasa nen maw khawvel a ila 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 englo emaw ila record emaw kinah ka sawi ang. Tin mahse helai ah chuan in a zia mai thei a ni lehlamah chuan chumi matar chu hei dik lo tih vel kha a awm lutuk lo ang maw. Ngaihtuah te tuna kan school te hi thatin sang thum kan chawi tawp a nia ngaihna awm lo reng reng kan thleng ta e lai kan sikul ve te chu ni e Jubilee English School Athiabari helai saka thian a rawn tlan phei ve thung a mizing a zing zing a ang zawng a ni. Pa rawn leng phei lo vawiin chu kha. Pu Chhanan min rawn kan se dam ang ka dam ang kha ti sia a dam leh sia hawi tum der alo ngaw ti nge a hman hmuh ngawt lo ang e e dam lo te chu nge an kal ami. Hei pawh hei Pu Chhanan min rawn kan se ka dam ang a tia. Ka dam. A dam khawp mai hei. A lian ber kha Buitei khan pu se. A te kha i umi mi in. A dress code a dress code in sawi chu dik em? Dik thlap. Vans chuan phali tarmit bag. Umm kha zawng kha ni rawih rawh se. Tunah hian Kimbawi rawh inchhung a lut chiah hei amah hi vawiina kan content hei unbox tur hetlai hi pakhat a ni bawk a. Hei maw Pu Chhana nengin maw lo kan a. Zira dam lo Pu Chhana na rawn kan a nih hi hei. Hei hi cake te. Kan unbox ang nakinah. Le tunah hian Akimin Aizawl ah Mizoram atanga a bungraw rawn hawn eng eng nge rawn hawn kan unbox dawn. Ka ti tha leh dawn. A kimi Mizoram atanga rawn haw chiah chuan a parcel kan hawng dawn. Box pakhat na. Crispy fry mix chuan hei hi black pepper leh eng nge kha fish sauce bread crumbs ai ang ah khan a man theih chuan hei hi maw englo i sangha pa pawh an tia Ui tui lutuk aw khai bawr lo ti lo teh very so hang. Tui tuk ber mai chhang tho pang kha khai lo ti rice cake te a ri chhang te a. Spicy vel te Enge kuhva hring a ni. Hei u bei thon a ni leh lo hei chu keimah leh em leh chen a. Hei englo Suantram. Chuan hei Santiago papawr. Chuan hei bete leh jelly leh. Yes bete. Hei u mimi. Nge. Developer. Wow. Chuan. Sang ang colour dawn chuan i chu. UGC te engti awi lehkha zir tum nge ka lo si. Burma things hei hi tho ni hei hi Aizawl ami ti hming i tihna thun Dawltawm aw kha hei i lehkha zir tur ka zir nghal rawh lem u hi La phe tau hei hi u ngai min lo thawn ania maw chuanin hei hi hei hi enge hei Rep ve baibing. Baibing rep. Thalem. Kha kha in rep nge. Tikhan a zo. A lian zawk kan hawng leh ang. A te zawk. A te zawk Next round. Oh, au au bei lo khan chu maw. Ui kha kha kang kang a ti dan. Hei maw ka la ei ngai miah lo sangha pa. Hei ti dan tur chu ni mai. Box nihna pawh ilo rawh kan ti leh ang. Ui bamboo bag te chu i ban nei tha em em tiang ka ban ti ve em. Kha kha maw second hun te thing ni kha mahse ka tuai hlelo tia ngawi rawh hei a code ka hre leh tawh lo. Nivea te hmang bik alawm. A hawn leh theih tawh miah lo hei hi a hawn leh theih tawh miah lo mak tawp hei a dik reng a code hi hei tang leh tlat tawh. Mamte to the rescue. Hi. I tawp ve lawk hei hei hi a dik leh tawh miah lo hei. I phel e. Chhutchhiat a ngai dawn ta ni. Ai chhutchhiat a ngai lo a a check theih a mawng atang khan youtube video ka en atang 790 khan ka hre em ani. Tangkai ka in tum ve nge em kher a. Ai khawi ka thiam ka la ti a youtube video atang ka en tawh lo 00 ni lo. Van mak e aw ngatinge hei hi. Umm box nihna kan hawng leh dawn chiah e. Ka document kha le. Uaa hei englo chu. Kha hei ta chu nia maw chuan hei maple sweet. Yay. Hei ma ma te. Kha hei hi aw. Oi ma ma te. Kha lem. Hei chu au bei thon deuh hi hei pawh au bei. Nge mi. Ui kan tu dawn chu e. Savate savate. Hei miss go si lo thon che. E ui van sei go. Savate le la phe tau. Chu pawh mama hring chi te. A mama hring chi. Hei chi hming hi Aizawl tho. Hei pawh au bei. Hei au bei deuh vek. Sangha te. Hei pawh au bei. Sangha ui dik. Nei hei chi. Hei hei ka lei in lo ti to tawh ra. Hei vawksa papawr kha. Ui tui leh thei dawn. Hei au bei au bei. Savun. Bawng ma a. Ni ar ni. Yes sa kan pe ve dawn ta. A kimi a lo then ve leh hmeh pui tur a Hei ka ti. thian nu min pek Mizoram ah lo la lut lo in in tan ka lo khek energy drink. Ka in thei si lo tuna. Hei no no i lo thawn che. E ui. Hei hi. Album. E lo. Wow. E hei. E khu album. Hei nge. Kha ka mampui hawn che pakhat phei ta tur. Yes. Lo niam Kothari niam Kothari niam Kothari Kothari lung len thlak Kothari midang i lei sak dawn sa chin maw oi an teh hei hei min lei sak a ni album pawh lo thleng e kan en kan bui khat na ka kurta hei hi hei sabon tha chi ni hi mong ve ru ai men bit a thara ka lei hem sabon hi tha lutuk Thei sil nan maw wow la wow mini bawm nei tak hei. First bawm kan hawng a second bawm. Lalrawngbawlin mi mi an thiante kei Laldam Tluanga Angelina Lalfapa mi neih deuh deuh pawn Hmar Lalthangliana. Wow mawi lutuk. Wow tumia. I ni lo. Inneih thlalak bik hi chu video bik hi.